kan hasak le tur hi Christian lebu number somli pathum pathian hmangaihna ropui zia ti ania he lai ale lingtu hi doctor LN Tluanga ania solfa hi Christian lebu an da lai hian original solfa khan handa top maya a thuk hi mizo na kan sak ril rem vak lo thuk ania tik tak chuan a solfa dan hi an sachini da Pathian hmangaihna ropui zia thu le lai a hriu seng lo van ai a sam o a zau zia sual mum thim ber po a thleng zo sual boy a ta lungai mang a fa pa khani top maya sakpoi gan saklem pha viawa biak ina poyan a let ling tu ngai putluanga po hian khami thuk khachu a hriat dan kha lo ni bik lowa nei biligra hama hote po hian an sa a lewain mizo ril rem deuh ang tur chuan Pathian hmangaihna ropui zia thu le lai a hriu seng lo van ai a sam o a zau zia sual mum thim ber po a thleng zo sual boy a ta lungai mang a fa pa katia sakha anuam kan titlang pui jokin a hriata han zai khom na te chuan a poi dawa maro chu biak ina Christian hlabua solfa nen chuan e tuna kan sakdan kha chu adik lo jok ani Christian hlabua solfa nena kan zai chuan ni china kan soyang khan Pathian hmangaihna ropui zia thu le lai a hriu seng lo thati khan sakdeu zot kha angai ani le ka hakima changte na ron request ania to pot maya